video masa passport photo Siam dan kalau posan audio lava request vangin audio nen tuna hian kan lo ti le chin don ani athir tu tena an hrit thiam le zual nan chanang photoshop phi kan lon changa kan open anga passport photo kan siam du an lo kha kan select kan thlang don ta ni arulin du demi pani he thlang ko pang te khan ka open a chuan crop tool he lai mi he ka thlanga tin heta hian ratio ang te pon mai the original ratio ang te pon then khat chun tin an crop ati hian an tia an tin te mon siam ti khan an ti thin ni tiếng đến passport photo kha an siam thin ni ma se dik lo ni kha tiếng khan ti ro tur ni width into height into resolution ni kan thlanga ta hian 1.3 inch mo to 1.6 inch kan thangai normal size for passport photo ni 300 kha kan penga enter kan matang chuan ti hian kan no crop to don ta ni hemi array sia wa hi eng tin ma dang lam thei to lo hemi ka ti zaw pon le lam hei he dai ge 1.3 into 1.6 inch jang vek kan chu don thau thau ta ni kha tiang khan Indian USA passport photo te Indian passport te po a size kan create chuan tiang khan he ta enter le mai tun 1.3 aya khian enter ka metanga chuan pa ti kan tele nga lang ti hian crop tool an select sa reng awang khan arrow key left right kha man thei veka du le ti po hian ka zu ti thei vek to ta ni enter ka met lenga move tool hi ka select ang he ta mi hi v ka me hian move tool an select ngal ti na chuan document thar ka hongang du le ta chung kan du kan thlang the kan photo paper da lu tu rizir khan 6:4 thlang tai la 6/4 hi RGB po kan thlang thei ma se digital anal b ka RGB hi print chu tan chun CMYK hi anal jok ka te ki chuan ti khan kan thlanga aba ki thak ngai lem lo ti khan du le portrait mode pun theya landscape mode pun thei kan create tang ka chu du ang na thak theya du le portrait mode tang po han kan da le dei thei ta ti hian kan du le ti khan kan delete le thei tho ta boka chuan thalak ma zo ka hi kan drag and drop ang left click met rang chu thalak hu ka zu mai tanga met left click rang chung khan he tan ka zu drop lu tang ti hian chuan pakhat chung hi chu copy paste ning kan tiang kan copy don chuan kan select angai kan ti to kha kan select anga kan copy ang chuan tan kan paste ang paste chu control v he po word tang ten kan hre to ni align ve den kan danga ti khan chuan stroke kan no da du ta ni thlak ma sa jok a hin hei layer one hi ka thlanga du la tu po kan thlang de ka chu stroke ka lu tanga intiran he tianga stroke zu met ringot lo hian he tianga zu met ringot lo hian ka zu select kharang ti hian ti khan mo ka ein highlight ti hian chuan ta hian outside po kan thlang thei ma se inside hi ke chu ka du zo ka inside kan thlanga then a stroke size kha intiran 3 ka alian da zel ta ne tingan ke chun true hi ka du to ka wangin true thanga okay ka metang pakhathi ka tianga ti ve kher khangai to lem lova
then ka right click mai nga ta ka right click a copy layer cell ka meta ta hian a chung zo ka hian ka right click le nga paste layer style ka met don ta ni chuan hemi pahnih hi ka pot chhuak du ta ni tin control met chu nan noi layer one ka zu met tela pahnih nen highlight to ka select ve ve ti na chuan layer via copy po ka mang theya duplicate layer po ka mang te at na tho dan ang ve ve hemi b ka hi chuan du layer via copy mang tai la ti khan ka pot chhuak thei ta ni shift met reng chungin ka pot chhuak ang angil du bi tan shift me rang chung ka chuan hei a hnoi zong ti chuk mai la a chuk son thei mi alo shift ka tha rual chun an son dei shift an mit le an tiran shift ka me ka chuan an rual ti khan mo chuan a chung ber ka select ka shift met reng chung an hnoi bari ka select le ang ti han ka du chung ka pot le theya ka group photang layer a hian group layer ka group kha chuan a hlom khatang to pin ti khan changa ka du chun ka extend nga la hi amal mal khan ka chu thlang thei tho bok ta ne copy ka meta tuna chuan layer vai copy lovin a duplicate drag chuang chin kan ti ve tong alter met reng chungin shift ka met tanga a pan ka met reng ta ti khan ei cursor po alo double ta ne move to la po ki ti khian chuan left click met reng chung khan left met reng chung khan mouse left click reng chung khan ka pot thata ti hian ten ka tha ta ni chuan group 1 le group 2 ka du chung ka select kop le nga ten ka du ta nang khan ka rem tha thei ta ni chuan hei hi kan print ngau top thei tin kan du chuan print settings sa kan lu tanga kan printer azir khan ni mai ka chu postcard ka select sinang 4x6 here ti khan antiran landscape pa lo mai thia portrait pa mai thia landscape ka danga ten pin ni ka met top thei ta ni chuan nei hi ka du chung ka save thia save as save a copy ti hian ta hian antiran photoshop form file ang khan ka da thei ta ka du chun ta hian passport photo ti khan ka da thei ta ni tin no save chin tai la he tan lo to don ta ni hei ni ta ni antiran photoshop hong kha ro po nei lo project te la ka hon kan tiang he lang le ngal don ta ni chuan jpeg ang po han ka du chun ka la save thei ta fo wa he ta hian jpeg ka thanga ti khan passport photo ti han kan save thei ne he la hian passport photo ti kha oma ten ka du chun ti han he la tang ka print le thei ta ne ta hian ka paper du anga ta po kha a size anga ka thlang le thei ne ka du dan khan ale peka age chumi chu lo ti a inti po khan lo request don ya kan ti ho zel don ya lo me